Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Galatia bungli chang ruk leh chang sarih hi kan chhiar ang e. Tin, fa in nih avangin Pathianin a Fapa thlarau chu Abba, ka Pa tia avin kan thinlungah a rawn tir a, chutichuan bawi in ni tawh lova fa in ni zawk e. Tin, fa i nih i nih chuan Pathian zara roluahtu tur i ni. Tin, fa i nih chuan Pathian zara roluahtu tur i ni. Tin, Mathaia bung 20, chang 20 atang hian kan chhiar anga 23 zo hian kan chhiar ange. Zebediah nupuiin a fate tana thil a dilna chungchang a ni. Chumi lai chuan Zebediah fate nu chu a fapate hruaiin a hnenah a lo kal a, chibai a buk a, thil eng emaw a dil a. Tin, ani chuan a hnenah, Enge i duh? a ti a. Tin, anin a hnenah, Heng ka fapate pahnih hi i ramah i ding lamah pakhat, I vei lamah pakhat an thut theihna turin thu pe ang che, a ti a. Isua erawh chuan, In thil dil chu in hre lo a ni. Ka no in tur chu in in thei em ni? a ti a, a chhang a. An nin a hnenah, Thei e, an ti a. Ani chuan an hnenah, Ka no chu in in ngei ang, nimahsela ka ding lam leh vei lama thut tur thu chu keia pek tur a ni lo va, Ka pa buatsaih sak te tan a ni zawk ang, a ti a. Ani chuan an hnenah, Ka no chu in in ngei ang, nimahsela ka ding lam leh vei lama thut tur thu chu keia pek tur a ni lo va, ka pa buatsaih saka te tan a ni zawk ang, a ti a. Pathian thu thianghlim kan chhiar te, Pathianin kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei rinna ram ah hian Isua, Isua Krista i thil zawng zawng titu turah hian ngaihna lian tak mai hi a awm thin a. Pathian hnen kan thlen theihna kalkawng ah te, ro kan luahna tur chungchang ah te, ding lam leh vei lam thutna tur chungchang ah te, Engkim maiah hian thuneitu turah hian ngaihna a awm a. Tuna Bible chang ka rawn chhiar hnuhnung zawkah pawh khan Zebediah nupui hian a fate tan Isua hnenah a rawn dilsak a. Krista ding lam leh vei lama, Isua Krista ding lam leh vei lama thutna tur thupek hi a dil a ni. Mahse Isuana a lo chhannaah chuan Ka ding lam emaw ka vei lama emaw a awmna tur thu pek hi keia pek tur a ni lo. Keia pek tur a ni lova, ka Pa buatsaihsaka te tan a ni zawk ang, a ti a. Chuvangin Isua Krista ina a ding lam leh vei lama awmna tura hi Isua Krista lo rel tur a ni lova, Isua Krista ina a lo pek theih pawh a ni bawk lova. Chiang tak maiin helaiah hian a rawn sawi a. Ka pa ina ka pa buatsaih sak te tan a ni zawk ang. A ding lam leh vei lama awmna tura kha chiang deuh maiin ka pa buatsaih sak a te tan a ni zawk e tih kha a rawn sawi a ni. Tichuan tun hunah ngei pawh hian Pathian thu kan han zir a, Pathian thu kan han sawi a, roluahna tur chungchang te kan han sawi thin a, hei thupuiah pawh hian hmang tam tak an awm a ni. Kan sawi duh dan pawh a inang lo va, kan sawi goal dan pawh a inang chiah lo va. Zan inah pawh roluahna tur chungchang thu ka sawi goal duh dana hi mite sawi ang chi a ni leh lo mai thei a. Chuan a ngaihthlak dan pawh kan thiam a pawimawhin ka ring a. Ngun taka kan ngaihthlak erawh chu a pawimawh ka ti a, a tul ka ti viau mai a. Tichuan hei nachinah khan Galatia bung li ah khan ka rawn chhiar a, chang rawh leh chang sarih ah khan. Chang sarih ah kha chuan, Chutichuan bawi in ni tawh lova fa in ni in ni zawk e, tin fa in nih chuan Pathian zara roluahtu tur in ni, a ti a. Roluahtu tur Pathian kut ding lam, Pathian ding lama eng nge awm tur a hi A duh duh ina han awm ngawt a hi Thil remchang a ni lo va, Bible ina min zirtir dan a ni miah lo mai a. Pa ding lama awm tura hi chu Pa ina a ruat, Pathian ina a ruat saka te tan a ni tih hi kan hriat ka duh khawp mai a. Hei Mathaia bung 25 chang 31 thla ah khan mihring fapa chu a ropuina zawng zawng nen a vantirhkohte nen a ropuina zawng zawng nen a inthuama a lo kal hunah chuan Kel zing ata a beram te a hlir angin anni ho chu a hlir ang a, beram te chu ding lamah a dah ang a, kel te chu vei lamah a dah ang, a ti a. Tichuan, beram leh kelin a rawn thliar phawk mai a. Beram ho khan enge an tih that a, kel ho khan enge an tih sual em em lam kha a rawn thliar hran pa vak lo va. Ding lam changtute hnenah khan, Nangni ka pa vohbik te u, Lo kal ula khawvel siam tan tir ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, a ti a. Ding lam chang tur beram nihna ding lam changtute hnenah hian khawvel siam tan tir ata atang hian an tan ram hi an lo buatsaih sak tawp mai ni. Chu chu Zebedaia nupui khan a fate tan khan kha ding lam malsawmna beram nihna beram malsawmna kha a rawn dil ringawt mai pek a. Chu beram nihna tak maia chu a awmzia an hrethiam lo reng reng kha ding lam malsawmna kan tih tak maia kha Zebedaia nupui hian a hrethiam reng reng lo mai a. Chuvangin Isua'n i thil dil hi a awmzia i hre lo va ni a ti a ni. Chutiang deuh chuan vawiinniah hian Zoram khawvel a khawvel Kristianna hnuaiah hian ding lam leh vei lam awmzia hrethiam miah lo hi Kan tam hle in ka hria a ni. A bik takin khawngaihna chanchin tha hnuaiah ringtute hian dinglam leh veilam awmzia hi kan hrethiam lo niin ka hria. Pathian thu kan han chhiar a, thil tha, Pathianin a thil tha a lawm dan te, thil tha titute chu Pathianin a chawisan dan te, malsawm dan te chu kan chhiar a kan hria. Thil tha an tih tih na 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 chu lawm an hlawh thin. Amaherawh chu thil tha an tih avanga a roluahna hi thleng a ni reng reng lo va. Vawiinah pawh hian a bik takin ringtuten a kan rin danah chuan mi piangthar tha, Pathian thu awi i ti mai teh ang, Pathian thu awi kan han tih tak maia hi Ka zu chik neuh neuh a, ka zu zir, ka zu zir a, ka zu chik neuh neuh hian rinna hnuaiah chuan ringtutena Pathian thu awih ni bera kan hriata chu khua leh tui tha, khua leh tui tha te mawhphurhna hlen chhuak a, ruk ru lo, zu in lo, tualthat lo, ui re lo, a ruk ru lo, mi pawi sawi lo, khatiang anga kha i mi tha Pathian lung ti awi, pa ding lama awm tur anga zuk ngaihna kan nei thin a ni. Amaherawh chu nachinah khan Galatia ah khan ka chhiar tawh a, chutichuan bawi in ni tawh lova fa in ni zawk e, tin fa in nih chuan Pathian zara roluahtu tur in ni. Bawi hian ro an luah ngai lo. Bible ah min hrilh a ni. Ro luahtu tur chu fa an ni, fa takin ro an luah thin. Israel te hi Pathian fa an ni a. Chu Israel Pathian fa te chu duhthlanna sualah an tlu a. Anmahni thlangtu Anmahni malsawm thintu an Pathian hawisanin Pathian dang rawng an bawl a, chu mai a ni lova, rangkachak se bawng no lem hmaah inthawina an han hlan a, Lalpa an han hawisan a. Pathian thin ur chuan khawvel hnam tin zingah a ti darh a, anchhe tin reng mai in a um zui a ni. Khawvelah hian Israel hnam hi nasa taka tih retheih an ni a. Indopui pahnihnaah pawh khan Hitler-a sawrkarna hnuaiah German ho hian Nazi an ti a, chung ho chuan Juda ho hi mi tam tak hi an ti hlum a ni. A zat chiah pawh hriat a ni lo, an tam lutuk. Makta duai tel tak meuh meuh hi an ti hlum nia hriat a ni. Chutiang ang chuan khawvel ram tinah hian Pathian fa Israel hnamte hi tih retheiin an awm a. hnawh chepin an awm a ni. Amaherawhchu Aigupta rama Israel fate an tan chhunga an mang ang au aw hian Pathian hnen a rawn thleng chho ang deuh bawk mai hian khawvel ram tin leh hmun tinah Pathian hnam thlan Pathian fa lo ni tawh Israel te mang anna hian Pathian thinlai ril hi a chhun a ni. Chuvangin Israel te Pathian fa an nih leh theihna turin, an chanvo ngai fa tak nihna an chan leh theihna turin Isua Krista, Pathian beram no hi khawvelah tirh a ni a. Chu Isua Krista chuan a mi Israelte tan tlanna leh chhandamna a rawn siamsak a. Luka bung khat thu kan en chuan Zakaria tawngtaina kan hmu a ni. Lalpa Israelte Pathian chu fakin awm rawh se. A mite chu a rawn tlawh a, tlanna a siamsak a. A chhiahhlawh Davida chhungte hnenah chuan chhandamna ki min siamsak a, a ti. Chuvangin Israelte a rawn kan leh ta a Lalpan. Tichuan Isua Krista chu an tan tlantu turin, tlanna hna thawk turin beram angin khawvelah a rawn tir a. Chu Isua Krista tlanna thisen thuthlungah ngei mai chuan Israel vak bo tawh Pathian fa bo tawh te chu fa tak roluahtu tur atan lak luh leh an ni a. An chhia an dawnna leh an thiam lohna zawng zawng leh an bawlhhlawhna zawng zawng chu chu Isua Krista thisenah chuan silfaiin an awm leh ta a. Chuvangin fa tak roluahtu tur an rawn ni leh ta. Chu chu Mathaia bawng 25 chang 31 thla ah khan chu fa tak ding lam beram nihna changtute hnenah chuan lo kal ula khawvel siam tan tir ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u a rawn ti ta chat mai ni. Tichuan vawiin ni ah chuan kan rin danin Pathian thu kan zir a, kan sawi a. Mi piangthar tha rukru lo khawvel bawlhhlawh kai lova insiam Khawvel thil tawp leh bawlhhlawh tel lova nung turin chutiang laka inthiarfihlim tur chuan kan inzirtir a. Chutiang anga inthiarfihlim chu Pathian thu awiah kan kan pawm a, kan ngai a. Chutiang mi chu vanramah kai tur ten kan inzirtir a, Pathian hnenah cheng turin awm turin i kan ring thin a ni. Amar chu hei hi kan sawi duh a. Roluahna hi thisenah a ni a awm ni. Roluahna hi thisen atang lo chuan a thleng dik thei lo. Pa pakhat, pa pakhat tehkhin thu kan sawi lawk ang e. Pa pakhat hausa tak mai a awm a. In leh lo te, huan lo ram te, bank account ah pawisa tam tak te a nei a ni. Tichuan a fate chu an lo sual em em mai si a, a fapa chu sual em em mai si a. A pa a ti zak tam em em a, a pa a ti mualpho tam em em a ni. Tichuan chu pa hausa chu a damlohna natna khirh tak maiin a tlak buak ta a. Tichuan doctor ten hun hun tam i nei tawh lo ve, i chungchang thu rel fel fel rawh hun tam i nei tawh lo ve an ti a. Tichuan chu pa hausa chuan a roluahtu tur an ruat fel dawn ta a. Heta mi fel pui pui, KTP a mi inhmang tak tak, TKP a mi inhmang tak tak te, thalai pawla active tak tak te, khawtlang rorelna leh NGO a mi inhmang, khawtlanga mi hming tha te khan kha pa hausa ro kha an luahsak miah lo, an luah thei miah lo a ni. Tichuan a fapa misual awm tha duh lo an tih a kha. Khawtlang pawna misual anga an ngaih zawk ah khan a ro chu rawn luah leh ta tho tho va. A pa chuan a hun tawp berah chuan a ro luahtu tur atan a fapa chu a rawn ruat leh ta tho tho a ni. Chu a fapa chuan a pa ro chu a thatna avangin a luah han ti dawn ila a dik si lo va. A felna avanga luah han ti dawn ila a dik bawk si lo va. A nih leh engvangin nge kha mi tlangval awm tha duh lo khan a pa ro a luah si? Aw eng dang vang mah a ni lo. Fa tak a nih vang a ni. A pa fahrin a nih vang a ni. Eng ang pawn sualin vak bo thin mah se la, a vah bohna hmun apianga a pa rilru ngaihtuahna chuan a fapa a hmangaih taka kha a um zui zel tho tho a ni. Vawinia pawh hian kan fate hi drugs addict pawh ni rawh se. Nawhchi zuar pawh ni rawh se, tualthah hmang ruk ruk ching pawh ni rawh se. Chu i fapa i hmangaih tak chu i hmuh phak lovah pawh awm mah sela, theihnghilh ni i nei ngai lovang. A chhan chu amahah hian i thisen a awm vang a ni. Chu a thisen, nangma thisen ama awm tlat chuan a chanvo a nihna ngaiah a rawn hruai kir leh nge nge thin. Chu chu ni fatak roluahtu tur dinhmun zawk chu. Vawinia hian fatak ni lo bawi nufa te chuan chhungpui nufa ro hi luahpui a rem lo a ni. Chuvangin Galatia ah pawh hian chiang takin chu chu min hrilh tawh a ni. Bawi nufa ten chhungpui nufa ro hi luahpui theih a nih loh avangin Abrahama fa hmasa bawi nu Hagari laka a fa a kha, Isamael a kha, eng ang pawn fel mah sela, eng ang pawn hmeltha mah sela, sawisel bo pawh ni rawh se, a pianna leh a nihna khan roluahna a keng lo hrim hrim. Chhungpui nufa fa tak a awm a, chu chu Isaka a ni. Chu Isaka chu eng ang pawn phut phut mah sela, kim zan lo mah sela, hmelchhe hle mah sela, a maw sual viau pawh ni mah sela, chhungpui nufa a nih miau avangin roluahtu tur a ni tho tho. Chuvangin roluah nei fa tak nihna a awm a, duh duh hi ro inluah tir ngawt theih a ni lo. Chuvangin Isua hnenah pawh Zebedaia nupui hi a rawn kal a, a fate tan ding lamah pakhat, vei lamah pakhat awmna tur thupek pe rawh a rawn ti ngawt pek a. Hmeichhia i thil dil hi a awmzei hre reng reng lo a ti. Ding lam leh vei lam a hre lo a ni kha nu khan. Chutiang chuan vawiin Zoram khawvelah ringtute hian dinglam leh veilam kan hre lo, kan hrethiam lo. Mihring fapa ina rorelna a rawn lek niah chuan kel zing ata a beramte a hlir angin anni ho chu a hlir ang. Beramte chu dinglamah a dah ang a, vei kelte chu veilamah a dah ang. Veilam hnenah chuan, Nangni an chhe dawng teh u, Diabola leh a tirhkohte hremna turah chuan min kal bosan rawh u, ka la ti ang a ti. Dinglam hnenah chuan, Nangni ka pa vo bik teh u, khawvel siam tan tik ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril a ṭamin, Saruaka ka awmin, tan ina ka awmin min kana a rawn ti ta chat chat mai a nih kha. Mahse dinglam beram nihna changtute khan Lalpa chutiang chuan engtik lai nge i awm kan va hre lo ve an ti. An thil tih hian hre lo reng reng. Veilam ve thung chuan ka ril a ṭamin, tan ina ka awmin, saruaka ka awmin engmah min pe min tihsak lo a ni. Engtik la nge chutianga i awm a kan tihsak loh che an ti. An thil tha tih kha an chhuang em em a, mahse an thil tha tih a kha he mihring fapa hian a hriat sak miah lo a ni. Kel te thil tih, kel ho thil tih, vei lam ho thil tih hi hriatpui an ni tawh lo. Eng ang pawn ti tha mahse roluahtu tur an nih loh vang a ni. Veilam changtute in eng ang pawn nun tha, nun mawi chang mahse la, nei mahse la, malsawmna a keng tel tawh chuang lo. Chatuan roluahna hi a keng tel tawh chuang lo reng reng. Chuvangin chatuan roluahna, fatak roluahna, Pathian ang chhunga awm theihna hi chu dinglam te chan a ni, beram te chan a ni. Chu chu that avanga hlawh chhuah theih a ni lo a. Fel viau avanga hlawh chi a ni lo, sual sim avanga kha va hlawh lam a ni lo va. I fapa khan a sual a sim leh sim loh lam a ni lo va. I laka ta a chanvo hi a ta a nih avangin chhuhsak theih a ni tawh lo. Abrahama fate pahniha a chiang reng tawh, ka sawi tawh ang khan Isaka kha naupang te ni mah sela, a aia u daih zawk Mi chak tak mai Isamaela khan a ro kha luahpui thei chuang reng reng lo. Ro luahna hi chak leh chak loh lamah pawh a innghat lo. Fel leh fel loh lamah pawh a innghat lo. Fa tak nihna zawkah a innghat a, chu fa tak nihna chu Krista thisen thuthlung tharah hian a awm a ni. Chu Krista thisen thuthlung thar hnuaiah lo chuan fa tak nihna hi a awm thei reng reng lo. Heng rinna avang khawngaihna chhandamna chanchin tha kan tihna hnuaiah hian fa nihna tuman an chang thei lo. A chhana chu zen tel te tih lanna eng a ni. Galatia bung hnih chang sarih leh chang kuah chiang takin kan hmu. Tirhkoh Paula chuan, Petera hnenah hian serhtan te chanchin tha a awm angin, ka hnenah hian serhtan loh te chanchin tha, Zentail te chanchin tha a awm a ni a ti. Chu Zentail te tirhkoh ni tur chuan Pathianin a ko a ni, Pathian a ruat a ni tih a in a sawi bawk. Chuvangin Isua Krista hian khawvelah chanchin tha pahnih a rawn thlen a. Pakhat chu serhtan te chanchin tha, Israel te chanchin tha tur a ni a. Pakhat leh chu serhtan lo Zentel Adama thlah te chanchin tha tur a ni. Israel te ropuina lo thlen hmain Adama thlah Zentel te tan hun hawn a ni a. Chu Zentel Adama thlah te hun an hawn sak Zentel term-ah hian fa tak nihna a awm lo a, bawi kan ni vek mai a ni. Israel mi pawh ni rawh se, bawi a ni tho tho. Chu bawi chu roluahtu tur an ni thei lo. Tichuan, roluahtu tur thisen thuthlung thar hnuaiah fa tak an rawn pian ni ah chuan roluahtu tur he rinna roluahtu tur fa tak a lo pian ni ah chuan bawi nufa hi hnawhchhuah tawh tur Zentel term a tawp dawn. Israel thuthlung a rawn din chiah hian Zentel term fat roluahtu tur ni ve lo, bawi nufa te chu hnawhchhuah chiah tawh tur a ni. Chu chu ni vangin roluahna hi, thiamchanna hi, Pathian lungawina hi sual sim lamah hian a maw a awm kan ti tlat a. Felna lamah hian a maw a awm kan ti tlat thin a. Chu lamah chuan Pathian lungawina te, roluahna te hi an dah si lo va. Leilung pian tirh atangin chung ho chan tur chu dinglam malsawmna an lo dah sa vek. Chu dinglam malsawmna chu fatir nihna Ephraim-a chungah pekin a awm a ni. Ephraim-a kha a unaute tak tak zingah chuan fatir a ni miah lo. Fatir, Reubena fatir khan a pa khumpui a tih bawlhhlawh avangin san berna chu i nei lovang a ti. Chuvangin Josefa fa a kha Aikupta rama a fa kha Jakoban ka lo kal hma a Aikupta rama i fate chu ka ta an ni a ti. Chu a ta a fate chu Ephraim-a chungah chuan dinglam malsawmna ban kawkalin ban kawkalna hnuaiah Ephraim-a chungah a hlan ta a. Chu dinglam malsawmna chu a ni. Mihring fapa rorelna ni ah khan Beram te chu dinglamah a dah a, a ti. Chu dinglama a dah Beram chu Isua Krista thisena thuthlun thar changtute an ni a. Anmahni chu Pathian fate an nih tak avangin roluahtu tur an ni a, fa tak an ni ta a. Chu ho chu mihring mihrinna a lo fel lo deuh pawh ni sela. Roluahtu tur an ni tho tho. Ka fanu, ka fapa kha fel lo deuh mah se ka laka a chanvo hi a bo thei chuang miah lo. A that avangin ka laka ta a chanvo kha a hlawh chhuah a ni lo. Amah khan ka thisen a awm a, ka hrin a nia, ka ta an ni a, ka fa tak an nih avangin Fa tak lo mi fel pui pui hovin a ka ro an luah theih loh lai khan a ni mi tha vak lo khan ka fa tak a nih avangin ka thisen ka hrin a nih avangin ka ro chu a luah ta ang khan vawinia pawh hian lei ro chunna hi fa tak te hnenah hian Pathianin a dah a, chu chu dinglam malsawmna changtute hnenah hian hlan a ni tih hi Matthaiah khan chiang takin Isua'n a rawn sawi chhuak a ni. Khata roreltu tur mihring fapa roreltu tur rorelna eng nge ni a van tirhkoh te nen ropuina zawng zawng nena inthuam a lo kal hunah chuan an ti a han sawi kha Isua maw an ti leh thin kha kha Isua a ni lo Isua sawi zawk a ni a Isuana a sawi a ni khata mihring fapa nihna dinhmunah khan fa tak te hi min hruai luah tum zawk a ni Chu chu roluahna tur a ni, rorelna engkim chunga thuneitu tur atan he a tlansa te hi min hun chhuah a tum zawk a, lei ro chung turin khua leh tuia leh pui thiamah Lalpan min buatsaih a ni tih hi zaninah hian ka han sawi duh a. Chuvangin Pathian thu hian hun bik a nei thin a, a hun a zirin buaipui kan nei thin. Dan thuthlung dan hnuaiah Israel-te an awm hun lai chuan inthawina, sual ngaihdamna kha an buaipui thin. Inthawina a inthawi thianghlimna kha an buaipui thin. Chuti nih loh chuan lung a den hlum mai tur a ni. A term a hun a lo tawp a, khawngaihna chanchin tha hnuaiah Israel-te tihtlukin an awm a, Israel-te mark an ni a, Adama thlah zen telte lak luh rinna in lak luh an ni a. Rinna avang khawngaihna chhandamna hnuaiah hun chhuahin an awm ve ta a. Nimahsela chutah chuan fa tak nihna an chang phak lo a, bawi an ni a. Chung bawi te chuan roluahtu tur fa tak an rawn pian ni ah chuan Bawi nufa chu hnawhchhuah leh tur a nih angin vawiin Zentel ni a kin a, Zentel tram a tawp a, tlanna thisen thuthlung thar Israel fa tak roluahtu turte kan dinchhuahna ni a lo thleng ve ta a ni tih hi zanin a kan sawi chhuah theih ni ta sela, kan thusawi te Pathianin kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.